Naupang bo chanchin kha enge tunah ruang an hmu tawh kan hre theuh ang a, vawiinah khan a ruang an hmu tawh a, khami chungchang kha ka rawn sawi ve zuai dawn a, mimal ngaihdan mi pawi kan sawi em lo tur ngai ila, a pawi tur chin chu kan sawi lo tura ngai ta bawk ta ila, chuan kei aia hre chiang zawk te in nia news news atanga kei pawh hriat ve tho nia chu keima hriat chin atangin I ka ngaihdan ka lo sawi chhuak ve dawn a ni. A mak mak ka tih chin a te maw? Ahh kha naupang a bo a kha kan hriat theuh angin i a pa ina lo awm rawh u a tihna hmunah a lo awm tawh lo a. Chuan a pa a zu kal hlan khan khawiah nge an lo kal tih kha khami kha zawhna lian tak a awm thei a. Chuan a lo awmpuitu naupang lah lah kha I enge thil chi hrang hrang an zawh thar apiang khan thil thar kha a sawi zel mai bawk si a, kha kha a zawttu te tan leh i enge mipui te tan pawh khan a zawngtu te tan pawh khan engtin nge khawi nge an kal chin tih ka hriat thiam a har dawn hian ka hre lutuk a, a changin ka inthiar san a a tia, a chang leh tui kan cheng a a tia a tla tih te khan a ni kha mi kha thu kha a tam ta lutuk a, chuvang chuan engtin tak nge an awm tih kha hmutu an awm si loh vang khanin a buaithlak ta em em ta a ni. Kan hre theuh a, an sawn hun lai vel pawh khanin chuan khami a pa in a kalsan hnu khan kha naupang kha a up a awmpuitu naupang upa zawk khan a eksan reng em tih te ka ngaihtuahna a lo lang a, enge tui cheng dun pawh ni ta se. A tirah khan nga tinge a sawi chhuah mai loh tih te, hei naupang mai an ni a, thil te pawh an sawi thiam lo tih te ni te pawn a lang a, marawh chu kum kua an sawi tak khan kum sarih nge kum kua nia thil hre thiam rual chu a ni tawhin ka ring a, thil sawi fiah thiam rual chu enge kha naupang kha khawmu chawi a ni em tih te a awm thei a, khawmu chawi ni ta se tih te kha kan rilru ah. A lo lang ve nasa em em a, tah kan practice zawh pawn kan lo sawi thin a, bo atanga vawiin ni ruang an hmuh thleng khanin kan ngaihtuahna ah a lut char char a, kan practice zawh apiangin bus ah kan sawi a, chuan chawihna te kan sawi a tikhanin eng nge an hmu tawng em le, an khawngaihthlak si a, an la naupang si a tih ang te kha a nia, mi zawng zawng Mizoram mipui khawngaih leh lainat an hlawh em em a, an chhungkua. A nu leh pa te han khawngaih thlak em em a, an fa neih chhun a niin ka hria, keimah hriat danah khan ka hriat suh loh chuanin chuan enge khami kha khawmu chawi pawh lo ni tak reng pawh ni se ni sarih vawiin kha a ni sarih Mizo danah chuan ni sarih inzawn tur a ni a, ni sarih hmuh loh chuanin mithi anga ngaih an ni anga invui tur a ni tih kha a ni a, chuan vawiin kha kan hriat theuh angin Enge a ni sarih ni a nia dar khat a vui tur tih kha a nia hmel hmuh loh chuanin mahse vanneih thlak deuh maiin a ruang tal an zu hmu thei a, khami lamah kha chuanin kei a lawmawm ka lo ti ve leh thung a, hei an khuang cher bo tawp a in engmah in hmuh loh ai chuanin ruang tal zu hmuh kha a rilru rilru a dam thlak ve deuhin. Ka ring a, chhungte tan pawn kha naupang kha ka lainat hle mai a, a khawngaihthlak ka ti a, a hlauhthawn dan tur te enge a pa in a kalsan atanga enge a dam chhung ti mai la a thi nghal kher lo mai thei a, a pa in a kalsan hnu khanin khami chhunga a hlauhthawn dan tur te kum hnih leh chanve fa nei tan chuanin in hrethiam ang a, keini pawh kan inah naute kan nei ve a. Khatiang naute nei tan phei kha chuanin enge an mang an dan tur te kha inhriat thianpui leh sualin ka ring a, a khawngaih thlak hi ka ti em em mai a, a hlauhthawn dan tur te, a baihvaih dan tur te chuan chumi karah chuanin vawiinah ruang an hmu kan tih tawh kha, a ruang an hmuhna lai kha han sawi leh ta ila, ih khami a pa ina a kalsanna atang khan Kilometer nga vel an ti a, Cachar nen Cachar nena an inrihna bul Vairengte maw? Khami inrihna bulah khan an hmu an tia tuiah a bawkkhup zawng a ni lo awm a. Kha kha mak ka tia kei chu enge mi nawlpuiin an ngaihdan chu ka hre lo a, ngaihdan ka ngaihdan ka rawn sawi dawn ka tih kha ih khalaiah khanin engtinge a va awm teh tawp theih dah kha kum hnih leh chanve mi naupang ah khami a kha a va awm ngawt theih dan a kha kilometer nga vel a hla si ah khanin a va kal thui thei em em ve ah tih kha maw. Kilometer nga te chu hla ve deuh mai nia ka hriat chhuah loh chuan kha chu news atanga rawn ka hriat ka hmuh ve tho ni vangin a kilometer zat chiah kha chu ka sawi fiah a ka sawi fuh em ka hre lo a news atanga ka hmuh ve tho nia ih a hla ang reng khawp mai a naupang kal nan chuan naupang ah pawh kum hnih mi an tiin ka hria kum hnih a chan ve chutah A tlakna an hmuh kha enge hmun chhengchhe ve tak hmun rual rem lutuk pawh ni lo. Entir nan dil te chu ni se la hriatthiam awm a, dil ko atang khan a tla thla tawp thei a ni. Mahse a awmna laiah kha a zu tlakna laiah kha kawr te ang kha a ni ta, kawr kawr a tui tling maw kawr te tuiah a ni ta. Tuina len thla ti dawn ta ila ka tiang lai velah tun ang laiah khalai a awmna bul velah khan tui a tlak kha inlen thlakna lai tur kha a awm bawk si lo va. A mak ka tia kha mi kha. I chumi chu nia zaihna ka rawn sawi ka rawn sawi na chhan taka pawh khami chungchang vel kha mak ka ti a, mipui ten eng nge thlirtu ten eng nge in ngaihdan ka hre lo a, i comments lamah eng nge mak in tih dan te lo sawi ve chin ula, a mak a ni deuh tawp mai, an khawngaihthlak a, Vairengte mipui te an hah em em a bikin ramri buai an chungchangah an hah. Em em a, chumi hnu lawkah ti hian vantuina an tawk leh a khawtlangin an buai mup mup a, ni ruk chhung an i sarihna an hmu a, chuan an ni pawh vaireng te mai bakah chhiat tawk chhungkua te kan tawngtai pui theuh dawn nia tih kha thlirtute kan chah ve leh duh cheu a ni e. Tawngtaina hian thil a ti thei a, mite a thlamuan thin a nia. Chuan. In ngaihdan kha, ka ngaihdan ka rawn sawi chhuak a, in ngaihdan kha i comment lamah rawn dah ve ula, chuan tuna mi hi mi rilru te kan tina lo tur a ngai ila, mi pawi kan sawi lo tur a ngai ila, ka ngaihdan ka rawn sawi mai mai ka tih kha.